Kan Prime Minister meuh a rawn tawng chhuak ta a, tichuanin mi thenkhat ten influencer thenkhat hi CJP sawi chhe turin thamna te an lo pe a, naktukah hianin India ram pumpuiah Cockroach Janta Party hianin peaceful protest nei turin tiang hianin sawmna a rawn siam a, MZP te leh mi lar chi hrang hrang chuanin Google Drive ah hian Police te rawng taka an chetna video proof a awm a, hemi Google Drive link hi comment section ah ka pin dawn a, comment section ah ka pin dawn a, in duh chuan in lo en ve bawk ang a, chuan TNM Opticals atang hian hei ka tarmit hi ka va lei a ni, tha khawp mai a ni maw hei blue light filter UV block day and night a nia, a quality tha a ni, Chanmari an awm a ni hi maw, a free in a thlawn in mit te a check tir nghal vek thei a, in lo va dawr ve theuh dawn a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Le, a hmasa berah chuanin kan Prime Minister Pu Narendra Modi a tawng chhuak a, hetiang hianin thu a rawn post ta a ni. A thu rawn post a hei kan sawi zau kan react tan hma ka sawi duh hrim hrim a chu India ram thalai te hianin eng emawni chu kan nawr chhuak ve ta a ni. Kan Prime Minister meuh hetianga thu post tur hianin kan han nawr chhuak ve ta a, a ropui ve hrim hrim. Hemi a pawh hi hma kan sawn ve hrim hrim a, amaherawh chu hetianga a thu post hi Cockroach Janta Party founder chuanin a ei vak lo a ni. Hemi kan rawn sawi ang a, chumi kan sawi hma chuanin aw Pu Modi a thusawi kan riak phawt ang. Hmasa berah chuanin Nothing is more important than the welfare and the future of our youth, kan ram thalai te an himna te an mahni te aia pawimawh hi a awm lo a ni tih hianin bul a rawn tan phawt mai a ni, a rawn hawng tha khawp mai a thusawi hi maw. Chuvang chuanin chutiang a nih avang chuan paper leak, question paper leak a inhnam hnawih zawng zawng te rang taka hrem an nih theihna tur leh an phu ang tawk hremna an hmuh vat theihna tur atan fast track courts aw fast track courts hi din kan tum ta a ni an ti a ni kan din an la ti lo we have decided to set up aw an decide tawh a ni thuthlukna an siam tawh a ni fast track court din tur hian tichuan have directed the concerned authorities and officials to take all necessary steps a heng lama mawhphurtute authorities official te A rang thei ang bera hma la turin ka ti nghal a, a ti a tha khawp mai. This continues our series of steps for safeguarding the interests of students. Zirlaite hmakhua kan ngai tak tak a ni. Le, anmahni tan hianin theihtawp kan chhuah dawn a, chuanin an tan ke kan pen zel dawn a ni. Tiang zawng hianin Pu Trump a ti, Pu Trump, sorry, sorry, aw, Trump-a te ka riak nasal tuk a tunlai maw? Pu Modi-a hianin a rawn sawi ta a ni. Those who try to harm the future of our youth will not be spared. Maw, kan ram thalai te, kan ram thalai te future ti chhe tu tur te hi chu kan zuah lo ang a tia. Mahse, hei hi Cockroach Janta Party founder chuanin tiang hianin a Instagram ah a rawn post a ni. Pu Modi-a'n Nothing is more important than welfare than the welfare and future of our youth a rawn tih kha. Nothing-a hi aw Abhijit Dipke hianin kan Union Education Minister Dharmendra Pradhan a hi tiang hian thlalak a rawn dah a, Hi, my name is Nothing a rawn ti ta a ni. A va han ngal in a va han huaisen rem rem em. Abhijit Dipke hi a chhan chu Hi, my name is Nothing a rawn ti ta. Nothing is more important. Aw, awmzia chu Pu Modi-ana nothing a tih hi Abhijit Dipke te chuanin Dharmendra Pradhan ang bak an ngai lo a ni. A chhan chu CJP te leh India ram thalai tena kan duh ber chu nge kan tih chuanin Union Education Minister hi bang turin kan duh a ni. Amaherawh chu Pu Modi-a rawn tawng chhuak hianin khatiang banna lam hawi reng reng kha a la sawi lo a, chuvang chuan engemaw chenah chuanin kan hlawhtling ve tho. Amaherawh chu kan duh ang kha kan la nawr chhuak lo. Aw, kha kha CJP ho, CJP party hruaitu Abhijit Dipke a ngaihdan a ni chiang a ni hetianga a rawn post ngam leh sak danah hian maw? Engpawh ni se, Pu Modi hi tiang hian a rawn tawng chhuak tawh a, a ropui ve hrim hrim. A dawt leh kan kal ang, tah hianin Beware of IT cell propaganda a rawn ti ta a ni. Vawiinah te pawh ka lo en a ni. Influencer thenkhat, followers nei ngah tak tak, nuai hnih, nuai li, nuai nga chuang nei te, heng te ho hi Cockroach Janta Party protest sawi chhe turin thamna an lo dawng a ni. Mi pakhat phei chuanin Cheng Singli Instagram reels pahnih siam nan pek min tum a, ka duh lo tiin a rawn tawng chhuak a. Tin, comment section ah pawh hianin mi tam takin kei pawh hetiang hianin sawmna ka dawng an rawn ti bawk a ni. Tichuanin mi thenkhat hi chuanin an lo pawm a, an siam tawh reng a ni. Cockroach Janta Party sawi chhe zawng te leh enge thil CJP hi engtin nge China te nen emaw a phenah hian enge thil inphum ru tih ang chi zawnga reels rawn siam kha an awm ve ta nual mai a ni. India ramah pawh hian maw sum chu a duhthlak ang reng khawp mai a, khang video siamtute CJP protest sawi chhia. Sawi chhe zawnga video siamtute kha thalai tho an nia. Entir nan heta comment ah pawh hianin I was offered a hefty amount to call out CJP and malign the characters and give some facts how they are linked to political parties and will ruin the Gen Z a rawn ti ngat a ni. He nu hi kan en chiang a, follower pawhin nuai khat singriat sang ruk a lo nei ve a. Hetiang ang follower nuai khat nuai hnih nuai thum nei ang chi ho hi heng ho hianin tunah hianin Thlemna an tawk mek a ni ti mai teng aw, thamna, thamna pek an tum a ni, tu tu te emaw ni hian. He nu pawh hianin pawisa tam tak mek pek min tum a, CJP leh political party sawi zawm tur te leh Gen Z ho nun a tihchhiat dawn zia chungchang vel sawi chhe turin pawisa tam tak pek min tum a ni a rawn ti a. Mi pakhat phei chuanin A screenshot nen lam han rawn post vek mai ni, a turu khawp mai he thil a hi maw. Chuvang chuanin CJP party hi engemawni political party te nen inthlunzawmna a nei. Aw, Arvind Kejriwal-a hianin het a political career rawn launch that leh nan hman a tum a ni tih ang chi zawng te, Rahul-a te nen hian engtin emawni an in link a ni tih ang chi zawng te a in lo hmu a nih chuanin khang video siamtute khanin pawisa an dawng a ni tih kha a hriatthiam theih mai dawn a ni. Hei an rawn sawi chhuak chu sawi tawh ang khan mainstream media, godi media te kan tih maw hei NDTV kan tih te, Republic World kan tih te heng hi chuan maw heti ang hi an rawn post dawn lo hrim hrim. Instagram ah hian tiang hianin direct in news hi kan dawng thei a, a tha khawp mai. Hemi hi a pahnihna ka rawn react leh duh chu a ni. Tichuanin naktukah hianin Cockroach Janta Party te hianin anmahni main Instagram account ah hian an post a maw? Nationwide call for peaceful protest India ram pumpuiah naktukah district tinah hian Every district one day aw one day one demand aw district tinah hianin peaceful protest naktuk July ni 24 2026 ah hian neih tur tih a ni. Stand in solidarity with victims of police brutality in across India. A chhan chu hmun tam takah Mumbai ah te pawh ni tho hmun dangah te pawh Police te hian hetianga peaceful protest nei thin zirlai te hi an ti duh dah em em mai a, an vaw nasa em em mai a, comment section a link kan pinah pawh khuanin a video kha engkim proof a awm vek a ni. An fing ka tia hetianga Google Drive a heng video zawng zawng an han dah hmak te hi maw an idea a Gen Z rem rem khawp mai he thil a hi Google Drive ah a proof kha an dah vek a, heng Google Drive hi I media hrang hrang entir nan foreign media lampang te pawn an hmu vek thei dawn a ni. Chuvang chuanin hetiang an thil tih hi tha ka ti khawp mai a. Chuanin naktukah hianin engtia hmalak tur nge an tih chuanin gather and organize hmun hrang hrang district tina student union te leh organization hrang hrang te hi thawk ho a, thawk ho a, permission a tul ang ang la a. Hetianga peaceful protest nei tur hianin hma lo la rawh u an ti a, read out the demands in front of the full gathering. Aw, CJP Cockroach Janta Party website ah hei chhiar tur a awm dawn a, an demand ang chi hi maw. Heng zirlai te, Mizo India thalai te demand a hi chhiar chhuah tur a ni. Show solidarity to those who faced police brutality. Tunah chuanin police brutality, police tena rawng taka khatianga zirlai te, thalai te an vuakna kha Tunah chuan i Cockroach Janta Party te hianin an rawn protest belh leh tawh dawn a ni. Hei hi tha ka ti khawp mai. Supreme Court chuanin a lo ngaihthlak sak duh lo a, tunah hianin Delhi High Court te chuanin a lo ngaihthlak sak mek a ni. Hemi police brutality chungchang hi maw? Inquilab Zindabad, Long live the revolution, Bharat Mata ki jai an rawn ti a ni. Bon khawp mai. Hei hi naktukah Cockroach Janta Party hianin India ram pumah district tinah tiang hian every district one day one demand a bon dawn. Nationwide ban a ni lo. Amaherawh chu hmun tinah protest a awm dawn. Mizoramah pawh khanin district tinah hei hi in theih phawt chuanin lo ti rawh u. Aw, tun hi tan rual hun a ni. He movement hi aw e ka tel ve maw kan tih theuh theihna tur atang khan tun hi tan rual hun a ni. Sawi tawh ang khanin Mizoram pawh hi min effect khawp mai. Aw nit hei kum tam tak chung kum hnih khat tian an han in exam an han in buatsaih a. Tension hi sang lutuk a ni, aw stressful lutuk a ni. Exam la pe ve ngai miah lo, la hmachhawn ve ngai miah lo. Education Minister emaw khatiang Minister thenkhat, mla thenkhat, khawi hmahni MP thenkhat ten engmah hei a grassroot level a rawn hrethiam pha ve tawh si lo khan an han ngai ho a, an exam tha leh vek tawh lawm, result te pawn phuang leh vek tawh lawm te an han ti awlsam ringawt a. Zirlai tena harsatna an hmachhawn tak tak a kha an hrethiam lo a, chuvang tak chuanin India thalai te hi an lungawi lo, an lungawi tawh lo hle a ni. Hei politics bjp versus CJP, Congress leh bjp, AAP leh bjp lam a ni lo. Hei hi chu thalai te leh education system inkar a ni. Hei hi kan hre reng dawn nia. An ram hruaitute hianin mawhphurhna an la ngam tur a ni. A thil an tisual nih chuan e kan lo tisual a ni. Tiang a tih ve mai kha, kha kha thalai tena an phut a ni. Thil tihsual pawm duh miah lo mihring hi chu an ngeiawm em em a ni. Tichuanin vawiinah MZP ten tiang hianin District pathumah peaceful protest an nei a, resolution paruk an pass a, an resolution pass te hi a tha khawp mai a, amaherawh chu resolution an pass zingah hianin ah an va han update lo em ve aw tih theih tur thil pakhat a awm a, zalena an rawn post ah hian Mizo zirlaite himna leh A ni lo, pangana zawk hi sorkarin he protest hmahruaitu Sonam Wangchuk a Sonam Wangchuka hi he protest hmahruaitu ni lem lo a, Abhijit Dipke te Cockroach Janta Party te hi a hmahruaitu zawk niin an lang a, Sonam Wangchuka erawh hi chu khatianga CJP te hmalakna tha a ti em avang khanin i va tawiawm nan va support nan Khatiang khanin chawhmei khanin a va protest ve zawk kha niin ka hria a, amaherawh chu a langsar em a, mi zawng zawng in ti khanin e a ni meuh a protest chuanin va tel ve ang u tia zui zawk kha kan nia. No, chuvang chuanin hei Safdarjung Hospital a tih luihna hmanga a hreng lui hi kan dem tak zet a, thutiam kam awm lo a chhuah nghal turin kan phut a ni tih a ni. Amaherawh chu hei hi an in update lo ve deuh niin ka ring a, MZP te pawh hi. Sonam Wangchuk hi damdawi dang an sawn daih tawh a ni. Khawilai heta pawn an rawn post kha khawilai nge a hospital hming ka theihnghilh daih a a hospital hming ka theihnghilh daih a lo nghak lawk lo nghak lawk what the ngarawh aw ngarawh aw eng nge hospital hming a ka theihnghilh daih hmm hospital dangah an sawn tawh a ni Safdarjung hospital ah a awm tawh lo hei hi MZP te lampang hianin An hre ṭhelh deuh nge? Aw engpawh ni se, an resolution pass a hrim hrim hi chu a ṭha a, an ti ṭha khawp mai, in tihsak ve phawt mai tiang tunah ri chuan naktuk lamah protest hi nei leh rawh u tiin, nei leh tur a ni tiin Cockroach Janta Party te chuanin hian India ram puma ṭhalai te an rawn mobilize leh dawn a ni a, aw pui dawn khawp mai. Chuan Mizoramah hian Zpm party in Mizo thalaite support a, mnf te pawn Mizo thalaite min support a, Congress in Pu Rahul-a te a support a, Pu Rahul-a chuanin a protest a, chuvang chuanin Congress te pawn Mizo thalaite min support angah kan ngai ang a, amaherawh chu Mizorama bjp party te hi chuanin Mizo thalai an support na thu leh hla hi an la post lem lo niin ka hria a, niza nimin lama ka react na te pawh khanin kan en thin a, ka la hmu lo a, tunah hianin kan check leh lawk ang a hetia kan react pah hian ok bjp for Mizoram a chhan chu Mizorama bjp te pawh hi Mizo ve tho in nia. Hei hete hete hian a rawn post hle daih mai ni a va han buai thlak Mizo thalai te Mizo thalai te min support zawnga thil post hi awm ngai lo reng reng Mizorama bjp te hi Mizo ve tho in ni sia enge awmzia hetah pawh if Modi is destroying India 99% Pakistans should be supporting him instead 99% Pakistanis support Rahul Gandhi te an rawn ti leh daih mai a ni. Comment section hi an la off hmak zui a, awmzia chu umin an comment hi an hlau ve thawkhat hle tihna ni tur a ni a. Chuvang chuanin Mizo ve tho in ni sia, in ti awm ang lo ve ngawt mai, a mak ngawt mai, Mizo thalai te hi kan aa miah lo a ni aw. Tunah chuanin thil pakhat mak deuh kan sawi belh leh duh bawk chu maw, thalai te keini ang leh tlema upa deuh hret leh nau naupang zawk te ah hi chuan hemi sakhuana hmanga politics han khelh te hi engmah awmzia nei tawh lo hei hian A chhan chu kan aa tawh lo, kan fing tawh lutuk maw? Chuvang chuanin India rama boruak hi a lian em a, nakinah chuanin India rama boruak lian tak lak ata mi zawng zawng rilru lak pen theihna tur engemawni issue pakhat te pawh hi a rawn chhuak leh lo ang tih hi sawi theih miah lo a ni. Lo ngai reng rauh hei chu rawn chhuak leh mai thei a ni. Tichuan, Alia Bhatt i tawng chhuak a, a huaisen ka ti khawp mai a ni hi, film star, India rama film star lar lutuk, bon lutuk a nia maw? Hei 85.6 million followers lawih mai an nei a, hetiang hianin a rawn post a ni, The last few days have broken my heart and then mended it again and again with hope. Behind every student standing their ground is a dream, a family's hope, a journey of countless sacrifices. They represent not just themselves but everyone who has supported them while creating a better path for those who will come after them. Their courage humbles me. Their resolve is a mirror held up to all of us, asking whether we are truly listening to the very people who will inherit and shape these countries tomorrow. For the students, by the students, the future is theirs. Jai Hind a rawn ti a ni. Alia Bhatti hi zirlaite a rawn support khawp mai. Heti taka India ram chhung pawh mi lar ina hetianga zirlaite a rawn support ngam hi a huaisen ka ti thlawt. A chhan chu Bollywood actor lar zingah hian maw zirlai support ngam lo hi an tam a nia. Amir Khan a te pawh kha zep lo chuanin bjp an sorkar tir khan India ram hi awm reng na tlak a ni lo mai anga tih hawi zawng deuh khanin a lo tawng chhuakin ka hria. Khami hnu khan khami hnu khan ama lakah amah tih mualpho tum te online hate campaign kan ti dawn nge khatiang chi kha a tawk nasa em em mai ni. Tunah chuan Amir Khan a te pawh 3 Idiots a a changtu nge nge te pawh eng nge dinhmun kan tih chuan. Ṭawng chhuak ngam lo. I, Three Idiots hi Sonam Wangchuk-a behchhan a siam a ni tih ka lo hre reng reng hleinem te a ti daih mai a ni. Khatiang vel kha a ni, a buaithlak khawp mai. Chuan a dawt leh ah chuanin Huma Qureshi he pawh hi a huaisen khawp mai. Ha, ani hianin 10.2 million followers a nei a, ani pawh hianin zirlai te a rawn support a ni, a tawng chhuak huai khawp mai. Chuanin hepa hi Korean a nia maw? Korean Muslim a ni. A mak khawp mai hepa hi. Korean Muslim a nia, amaherawh chu India thalai te min support zia a rawn ti lang daih mai a ni. Ka sawi duh taka chu 5.4 million followers a nei a, ram dang influencers te pawh hian maw India rama tuna thil thleng mek hi An sawi nasa tawh lutuk a ni. Another example, hei hi ih Poland lampang a ni mi a nia hmeichhia hi maw? Hei a ni pawh hian hei 1.2 million views a nei daih tawh a ni. A ni pawh hi hetiang hianin India ram chhunga thil thleng mek hi hetiang hianin a rawn sawi chhuak ngam a ni. A turu rem rem khawp mai. India rama tuna movement hi a kal chho dik zel phei chuan Kan duh, kan duh hi India thalai tena kan duh hi kan nawr chhuak theiin a rinawm chhoh ta fu a ni. Aw, chuanin sawi tawng khanin hei Google Drive a proof of police brutality umm Cockroach Janta Party tena anmahni Instagram story an rawn post hi comment section ah ka post ang a, chuan ah in duh tawkin in lo en ve dawn nia, link ah khan in lut tawp ang a, aw in lo en ve thei dawn tihna a nih chu. Aw, khami kha tun tum news atana kan han riak kan han sawi zau theih chu ni se, Pu Sonam Wangchuka te pawh chawn la nghei reng a, ani te pawh hriselna ngaihtuah awm khawp mai a, engpawh ni se Pu Modi te pawh an rawn tawng chhuak tawh a, a tha hemi hi maw ah an bank a thleng a, tawng chhuak lo thei loin tiang hianin an awm ve tawh a, a tha hrim hrim. Chuvang chuanin Cockroach Janta Party ina protest peaceful demonstration naktuk a, an call te pawh kha khang te pawh kha Mizoram lamah pawh khanin lo ngaih pawimawh theih chuanin tha viau ang. Aw, video leh kan inhmu leh theuh dawn nia.